Chanchin Tra Matthaia Bung Kua Na tin iswa chu longa achuanga dil chu akana a omna khuwa chu athlenga tin ngai te zeng pakhat khumamu chungin a hnena anron zona tin iswan anrin zia muin zeng hena chuan kafa thamung takin omro isol te ngai damani to atia tin ngai te le kazek tu thing khata chuan anril ruin hemi hian pathian a soi chhia ni hi an tia tin iswan an ngai to te chu alo hria nia ngei thinlunga solin ngai tu ani isol te ngai damani to tile thaula ke in kal toro ti hi a nge sui o zok ni engponi sela khovel mishing fapa khovela mishing fapa hian sol ngai dam theina anei ti hriat nan atia zeng na chuan thaula i khumla la I ina kalro atia tin a thawa a ina a hota tin mi puita chuan chuan muin an hlawa mishing te hena cho tiang thunei na petu pathian chuan faka tin iswa chu trang chuan a kal zela chhia choina hmuna thu mi pakhat a hming Matthaia hmua tin a hnena miron zuiro atia ti chuan a thawa a zuita a tin heti hi ani ina chuan cho akilai ngai te chhia khon tu te le miswal te tam tak an lo kala yeswal a zirti te chu an kil pui hloma tin farisai te chuan muin a zirti te hnena chuan inga tinge in zirti tu in chhia khon tu te le miswal te hnena a eile an tia nima sela iswan chu a hriat vele mi chak te chuan doctor an ngai lova mi bor som te zokin an ngai ni ti chuan in thoina du lovin khongai na kadue ti hi om zia vazir ro ifel takte lam tura local kanilova miswa zok lam tura local kan yesin tia chimila chuan johana zirtir te chu a hnena an lokala inga tinge ke ni le ferret site te hian cho kan ngei zut thina izirtir te le min an nge silo an tia tin iswan an hnena mau tu te hnena a pasal tur chu om chung zong mau tu te chuan an sun them ni nima sela a pasal tur chu an hne na ta hruai bo ni te ala thlenganga chumi huna ero chuan cho an la ngayang tin tu man pon lui pon la thlak mar lo themin an bel ngai lo a bel phuina turin pon chu an kai thler zawkang a bel phuina tur chuan pon chu a kai thler zawk anga alo thlerna sale zual don sia tu man wine thar peng savun wine peng hloya an thun ngai hek lo chuti lo chuan savun peng te chu apuak ke a wine chu abua savun peng te po chu alo chhin wine thar chu savun wine peng thara an thun zawk thin ani ti chuan tha takin a awm ve thin atia chung thu chu an hnena a soilai takin ngai te ho te pakhat alo kala chibei abuka kafanu tuna tak hian athia nima sela local la achunga ikut khatla alo nung le mayang atia ti chuan iswa chu athawa azuita a zirtir te puin an zui vea tin ngai te me che pakhat kum som le kum ni thi put dam lo hi a hnunga alo kala apuan mor adeka apuan mor chau po dekila thi damin ko om mayang atiril ruwa tin iswan a hoya ama chu a hmuwa ka fanu thlabung takin omro irin na hi idam puyani e atia ti chuan mi chhia chu chumidar china chun lo tam ta a tin iswa chu ho tu ina chuan a luta pheng long tum tele mi pui beng cheng mur te awa hmu chuan chuak ro no pang chu athilave amu hirani zo kasin atia tin anni chuan ama chuan nui san tamaya nima selem pui chuan no chuan aluta akuta achela no pang chu lo thota tin chu chanchin chu chungram zonga chuan lo thang chok ta a tin iswa chu trang chuan akal zela middel panin davida fapa mi khongai ro tia avin an zuya tin ina alu chuan I middel te chu a hnena an lo kala tin isan an hnena hi ti thein miringem atia anni chuan an hnena ringelalpa an tia tin ani chuan an mit adeka inren angin inchunga lo thleng ro se atia ti chuan an mit chu alo var ta a tin iswan an hnena tu ma hriat lo turin phim khoru ati tlata nima sela anni chuan chuaka
chu miram zong a chuan a chanchin an ti thang ta a tin an chhuah lai khan ngai te tawng thei lo ram hmuai man pakhat an hnenah an ron hruai a tin ram hmuai chu hnaw chhuah vel leh tawng thei lo chu a lo tawng ta a tin mipui te chuan ma kan ti hle a Israel te zing a tiang hi an hmu ngai lo an ti a Feresai te ro chuan ram hmuai lal awangin ani ram hmuai te a hnaw chhuah thin ni an ti a tin i suat chuan an inkhawm na ina te zirtirin ram chanchin tha chu hrilin damlo na tin reng le na tin reng te ti damin kholian le khote te zong a phang vela chuti chuan mipui te chu a hmuin veng tu nei lo beram te anga hriom le dara an awangin a khawng ai te em a ti chuan a zirtir te hnena bu seng tur a tam hle sia nima sela thok tu an tlem chuti chuan a bu seng tur a thok tu tur te le chuti chuan a bu seng tur a thok tu tur te tir turin bu nei tu pa hnena chuan ngen ro u a ti a